Pakistan enthlatu pawl ISI te chuan India chanchinbumi lar tak pahnihte chu thah chuta tanga buaina chuak hmang chuan India sorkar chu tihbuai an tuma India ram chu buai nuai mai se an ti ni India intelligence te chuan chu hriruma se misualte chet dan tur an hriat mai lo bakah chung chanchinbumi te pahnih pawh chu an hrilh kham bawk si lova engtin nge an chet tak zelang le India ram hruai tu ropui ber te zinga pakhat atal behari vajpayee chu kumsangkha zakwa sumkua paruk le sangkha zakwa sumkua hriat te a sorkar paithla ka ni hnuah kumsangkha zakwa sumkua pakua chuan ngetzo ka sorkar na ron changin kumsang ni pali thleng chuan avoi khatna atan atram cheltluan thein India ram prime minister aron ni a heti chung hian a sorkar chuan chung lam le pon lama beina atok na sa hle maya kumsangkha zakwa sumkua pakua Christmas urlok ni December ni somni palia khan mi firfiak ten Indian Airlines thona flight IC 814 chu Kathmandu atanga New Delhi pantur an hruai koya Afghanistan khopui pakhat Kandahar lama an hruai koi dai mayani Taliban ten Afghanistan a ron rel masak trum kha ani a hemi trum hian firfiak te hian India ram jela tang mek firfiak a chet na lian thamwanga India sarkar in man mi pathum Maulana Masud Azhar Omad Said Sheikh le Mustaq Ahmed Zargar te chuan phuta India sarkar in chuatir du lawani chuan thlona chuang te chu thah veka an wawani kar khatvel set mai India sarkar in kongsang sangin in biakna anei puya anina taka chuan chung mi firfiak te pathum chu chuatir an ni chuan nakina India tan ngei chuan poina satak an ron khoilet le ngei don ti a hriat lok wangin India sarkar chuan chuatir a hre hle maya kongdanga inbiak rempui atum ngiala mase thlona hruai koitu te chuan an thil phut chu an so san du reng lova India mi puitam takin an norna wang te le media lama India chet mon thu lo lang reng wang te chuan India sarkar chu atang zo ta lova kumsang bi pahnih na ni top ber December ni somthum pakhat sangkha zakwa somkua pakua chuan chuti laya India ram external affairs minister Jaswant Singh chu mi firfiak tang mek pathum te hruai chuan Kandahar lama chuan a thlok chuak ta a flight IC 814 a passenger tang mek tele mi firfiak te chu anin thleng ton ta ani hemitrum hian passenger zinga pakhatin nunna a chan man lawani kum khata vele tia chuan LET mi firfiak ten Delia Red Fort chu bein sipai pathum le civil mi pakhat an tihluma chu December ni somni pahnih kumsang ni ani a kum khat dang avele vel che ti chuan December ni som pathum sang ni pakhata chuan firfiak te bokin India parliament chu an beile a hemetrum phei hi chuan India le Pakistan te anin do pha teu hle ani hengte hi chu pon lama tanga beina ani a sarkar tan za na turlian tak a omlova amai ro chu parliament be ani ma thlasari march sang ni pakhata vajpayee sarkar thil thleng ro chu sarkar ta na thil za thlak takle India ram mai ti bal tu lian tak pakhat ani a chu tehelka case kha ani a tehelka hi chanchinbu pakhat ming ani a journalist wesen tak pahnih tarun tejpal le aniruddha bahal ten kumsang ni a andin ani a heng journalist wesen tak pahnih te hian march ni sompali sang ni pakhata chuan sarkar diklona han chuina video ma saber a minga ta na operation west end tia han vuwa chu an ron ti chuak ta a TV channel liana mi puin TV an thut chil tamber line an ti chuak ani chu video a chuan heti hun laya BJP president Bangaru Laxman te army officer lok ho tele NDA sarkara mi poimo tak ten thamna andong live video an ron tilanga heng thamna petu te hi sumdong le an palai te anga in chei danglam journalist te an ni a video ron chuata ka chuan angong chu ana rem khop mai BJP president chu abang ngala chuti laya India ram defense minister George Fernandez po abang zui ve ngal boka BJP president hian thamna cheng noi khata dong ti tar lanani a defense minister hi chuan adong ti proof na a omlova masia hnuai mi ten an don wangin amo phurna angain abang thawani chu thil thleng chu BJP tan chuan mai centron na thamani mai bakah NDA chunga tho ho na chu asoi nging na sa hle maya an tlu chelo chawani hei mai bakah hian India ram chu tianga abuai noi lai le sarkar amwal pholai tak mai chu Pakistan intelligence ISI te chuan rem changa lak tumin India ram din munti der thong turin chet an ron la ve ngal chat boka
ISI te chuan India rama thil thleng chu uluk takaron thli thlai rengin chu ei ruk na hai lang tu te helka chanchinbu nei tu journalist pahnih operation westena amazing hlap tu ber pahnih te chu tha an ni chuan rore lai BJP le atho pui NDA te thil tia mi in an pu vek theidona BJP party president me umai timol photu te pahnih thattua BJP chu an pu ngei dona ni opposition party ten chu rem changa la in sorkar chu nor thlu kan tum nge yanga nor na po achuak ngei mai dona mi puin sorkar an mudan atlak niam don e mawangin NDA tho ho na chu achia anga an ke dar wang chuan sorkar chu atlu anga India ram chu sorkar na bu mal siam thei om lovin aboi nuai mai dona ni chu tenga India ram chet na tur cha rana phiruk na kalpui du chu ISI te bak an ni thei lovani ISI te buaina ber chu tunge zo te chu thri or tirta ang ti chu ani a journalist tes palale bahala te chaldara tunge ngen mu chu thunang le India rama poyan khoi to thin na atanga ISI te nan zir chua chu tiang na hlen chuak tur chuan aram chin chang rebel mi ring chhor tur le ral thuam po nei sa tual chung misualte man chu hlotlina ol perani ti chu ani a entirnan kumsang hazukwa somku pathuma Mumbai khopuya bomtam takti pu ani rum te khan ISI te hian Mumbai le Gujarata misul rol te chu mathe ata nan manga an hlotling viau mai hemetruma firfia ka an chet na hian mi zathum do nan thi bakah bungrua cheng vai bel setel manat siani kha amai ro chu hemetruma an man tangkai mafia ho tu lok zual Daud Ibrahim te Tiger Memon te Mohammed Dosa te Abu Salem le Abdul Latif te zinga chuan a then Pakistan an biruk bakah a then chu India rama tani na an tang mek boka chu wangchon ISI te chuan mel thar India sorkar in poi khoina lam hoya ala mel hriat lo ama ami te anga che hlotling thei tur si mi hring chu an zonangai ta ani ISI hnuaya chu tiang mi zong pawl te chuan India ram kho chaklam an melta a an mi zon tak mai chu an mufu tatlat mai le ama ami te ang boka che ro wa hre lo theina nga bok si chu Bihar atangin an muchuak tanol maya ahming chu Muhammad Sahabuddin MA sahtia ko bok ani a India parliament a MP ani mek le ngalani MA sahi misual ni thin politician a inletta ani a sual kong zo lama le politics lama ani anga mani kong hai ko thiam hi an tambi kher om love Bihar a MLA Trump ni ani to baka azonin Trump le chung chu MP haloni mek to bokani kumsang kha jakwa somruk pasari me ni soma Bihara Siwan district a thingtlang kho pakhat Partapura apianga kumsom pakomi le kani line sangkha jakwa somret paruk khan sual rongbol na lipuya ain chia tran der to a heta tang hian tual thana te mi tha tumna te le sual na thuk tak chidanga ain rol na sa le a sual rongbol na konga anun ron na tilang chiang tak mai tu chu unaw mi pa pathum chu asit tuitlinga achia hlum kha ani a keistam tak nei ma se politics a alu na konga chu chuan har satna asiam saklem lova kumsang kha jakwa somkua khan Bihar MLA in thlana chu ve in atling hal derani MLA candidate ni tur hian kumsom ni pangatal tlinangai ani a kumsom ni pathum ve lek mi ni in ain candidate mai baka atling zui le ngalani a heta kum chungchanga po hian thilti diklo lian tak chu anei nge ni in rin thei ani kumsang kha jakwa somkua panga chuan MLA a thlantlin non le ani a sangkha jakwa somkua paruka lo thlen chuan RJD president Lalu Prasad Yadav chuan MP in thlana RJD ticket a pe a ashan na mun Siwan constituency atang ngei chuan ne tak a thlantlin ani zui ngala misual ho tu pa ni bok MP ni tabok chu abulai zol vela chuan a hrang hle maya sorkar official tele police te nen anin muthiam lo fo rengani police te chu voitam taka beya silai nen hial po a be chang ma se danan sia lakata chu tlan chuana tur kong a hrezel mai si ani kumsang ni pakhat march thla po khan MS hnuaya party worker pakhat Manoj Kumar Papu chuan dana po chet wangin manturin warrant of arrest nen police officer pakhat Sanjeev Kumar chu akala MS chuan chu police officer chu alo benga Sanjeev Kumar thui roi police dangte po chu na takin kutan lo thlak zui boka police ho chu an tlan chephot na a anin hui khom le thuaya sipai tamzo kan ko bela MS in kulang maya ven him lampan chuan an kalnon le tangata tunrum chu silai nen anin beina satamaya he in kana hian police pahnih le MS kit mi pariat lai mayan thia AK47 po pathum ngot mai chu police te hian an man baka
automatic silai dang po an man tel boka akit ladam ho nen chuan ms chu an tlan chia a tlan chiat pa chuan police jeep pathum an la hal rama hemitrum hen ms le atira an man tumber manos kumara chu police te chuan an man thei talova he thila thlen nu hian ms laka chuan tihbuai tamjok zialu bel ni ma se man thei turin a om ngai reng lovani hetia ms police te laka tanga atlan chiat velai takhian ani Pakistan spy ISI 10 tehelka journalist pahnihte thattura anron bek por tran na chu heti hun live vel tho hian Bihar DGP chuan ms hi Kashmir in lakshan tumpol Kashmiri separatist tele ISI agent nen anin biak thin thu chu mipui ma alo sei ve boka he thu puan nu lok hian he DGP hi napoimo lo dewa son ani ngal zata tlan chechung poin ms chuan sorkar a chuan hu hang ala nei hle ti alangani Bangladesh sa ISI agent pakhat hming le matana Jain Saheb tia an ko chu Nepala a thui hruaizinga pakhat Salim Mian Ansari nen anin be poprenga Ansari hi mafia ho tu langsar tak le Nepala po minister lo ni hial to ani hi Communist Party of Nepal Unified Marxist Leninist Party mi ani January le February sang ni pakhat khan Nepala Salim Mian na chen na ina hian voi ni an lo in muto anin mu na chan tur chu ms chuan a hriat lok wang chuan abula chuan silai ka thiam takmai Bhupender Tyagi chu a hruai ve Tyagi hi Uttar Pradesh Salian ni in ani hruaitel ve hi ms hian tul ria va hriat na anei ani he case hian apoi moriau wangin Tyagi nun hlui lam tlem han soi zuaila Uttar Pradesh sa Kisola thingtlang khomi ani apa hi puan than manga sumdong lo tling thokhat ve tak ani an khotuala misual pakhat chuan apa ne na tang chuan tuklui chia la ka tuma ma se ni chuan lo hnial tlat mai thunga Tyagi mu lai ngai mai chuan misual chuan apa chuna sa takina soisa kumsom pariat mi Tyagi thin rim lutuk insum zo to lo chuan puan than te na ata na han man thin thir manga siam ruler chu ala loka chu misual lua tak mai chuan a votang maya aluru chu a phel phok maya chople chelin a thizui ta ngalani police an manang ti a hlau wangin Tyagi chu an ina tang chuan atlan cheta ngala sumle thom no nei anei lova muntam taka kallorin achang le an chung te ina ariak le zok thina ma se hun rei tak dai turin tuma chuan an local ngam bik si lova heta tak mai hian misual rual chu azom tange nge chuta chuan ani sual rong bol na lama chuan akuta muidon riau ti a in hriat chu tak ni sual rong bol na underworld lama chuan ama khuwa a engdon hle ni in a mulok ta heti laya a thian char thar hi Ambala Central Jail atang ron chuak lim lot ani chupa chuan Tyagi hne na chuan jail na thok pakhat chu achunga aswal viau thule zamo lam hoina khoi thin thu asoya Tyagi chu athin rim hle maya chu jailor chu zirtir na pe ka trula ti tatlat maya ni khat chu le chu jailor chu ana thok bang anin lampana akal tur chu jail hung pon maya chuan Tyagi chuan alo changa akut long chuan athat ta der maya ni a thian te chuan Tyagi an poi khoina lam konga tim na anei lo zia chu an soidar ta chur maya ana nei le masak per chu ambala chini herna khol nei tu pahnih in kara in erna omkara amaron panjok tu hne na tangin ani aron pan tu erber mai chu ada thanga cheng noi thum a hlo don ani Tyagi chuan tim na nei le lovin chu pa chu siam rei ho chapin ati hlum tangal mai renga cheng noi thum chu a hlo ta ani a hlo hmang chuan Chinese siam pistol pahnih aleya siam rei ho chop angai ta bik lovani ni tamaliam ma chuan Tyagi chuan ama pual nge geng din alo du ta ama misual alo ton to ho chu amirin zong an ni lo hlom si ama sabera chuan akazin na nei lo ho le eizon na atana sual rong bol na poisa lem lo te chu a han thlem thluta phota heti lai tho hian Gopalganj Bihara misual tri bai tak pakhat Hare Ram Santanen anin tong boka an mizia a in mil hle maya thodun po an rem ti dun ngala ma se an tumangin thilakal tluang ta chi alova UP police te chuan Tyagi chu sangkhazuka sungkwa panga khan an man ta lau maya rurki jela an tan tirta ani benge seiti in santa chu eng tin tinemo thu athona ama chan chwa dan zong turin ati tangot mayani hemin hu hian atan na chu Muzaffarnagar jail lama an son boka kumsang zakwa somko pasari kumtop lama chuan rurki ko ta an hruaya rurki atanga Muzaffarnagar lampana an let le lama chuan police te lakatang chuan santa puina in atlan chuak thei tange nge
Gopal Gans lama atlan ngal wanga santa chu va hmu in ani chuan an genga chuan lom takin alo lom lu tanga lani santa chuan tiagia theina chu hmu chian nu chuan crime kovela chuan nalian jok thok thei turani ti asia local gang zinga pakhat politician tenen poa inzom na nei mugul raya nen chuan ain mel hriat tirta a raya hian tiagia chu bihara misual rova tak politician a inlet leta suras bana ne na roi vele thunga bana hi mla ni me kani a ama chen na mokama chuan tiagia chu alo mi khuala tiagia chu 9mm pistol a pek bakah AK47 le automatic silai dang bakah semi automatic silai mandan dang te po anzir tir boka hemi nu hian banale sumdong adu apiang ten an mi erzong ti hlum tura an roina apiang a che chuak ta thina ni mi som thum do na that ta mai reng ani heng zinga hian mi thil nei chu sak ching sumdong pakhat tun singa atha na tlang thang tak po atelani kumsang zakwa somkua pariata chuan bana chuan tiagia theina a mu chian tak nu chuan mukul raya chu abia a tiagia chu crime lot dang lian le zul zok ne na melhriat tir turin angen ta hiala heta hian ani Mohammed Shah Puddin a hne na an ron hruai tak ni tiagi ang hi ani emesan lo zon thin chu poisak nei lo huai sen boxi chu emesatan chuan tiagi chuan tuala thatle tamol mol maya rum khat phei chu mi pakhat sarana an thatlai an lo mu awangin chu sarana nupui le an fapa kum so me chu hrena nei mi lovin a that mi mayani January ni som panga sang ni pakhata po khan tiagia gang member zinga pakhat farnu chu sual rong bol ve zeu train mi pakhat nen an lo tlan dun lo maya chu nula bialpa muraria chu tha atum na lama avela omve mi pasari lai mai chu tiagia chu na tha tel bakah mi som pakodang te chu na takina hliam bokani Bihar marlam chu al ne hle maya mi te chu tiagia ming an hriat chuan an khur hial thin ani tehelka journalist se thattura ISI le MS ate indoor na lam thu kha lo hoi le to ila tiagia chuan chu na tho chu remati ta ka chuan MS chuan Delhi lama atir liam ta nga la tiagia le athui roi te chu anin pe ve le ral thuam chu MS chuan a thon ngal do na ni Delhi athen ve le chuan tiagia chuan local gang member police ne na case la nei lo ho chu a hui khom thuaya Delhi police te chuan chung mi te poi khoi tum na chu an ring hlel phami ari si lovani tiagia le ageng member te chuan chung journalist pahnihte chen na le an office vel te chu an thli thlai tran ta a Nepal khopui Kathmandua ISI mi le satenen chuan tiagia chu anin be pop preng boka India sorkar ta na awanei thlak tak main chu tianga sorkar phieruk na chungchanga Nepal lam ne na anin bek na chu India Central Intelligence Agency te zinga pakhat chuan an lo thei ru thei ta hlau maya chu thu chu firfia ka chet na do turadin Delhi police a special cell te hne na chuan an hrilh chhong vele tangala special cell te hian chu Nepal number atanga phone call chuak lam le alut lam chu ngun takin anen thlazui tangala ni thilom dan an han hriat chen tak zela chuan tehelka journalist pani chu ISI ten than tum ti le chumi wanga lungoi lo na le buaina hmang chuan NDA sorkar chu tihtlawlh kan tum ti te an hre chuak ta zela mobile number somni lai mai enthlak uluk zual bi kan neya chung mobile hmanga in biak na chuan special cell te nu chuina chu ain ngat thuk le ani thilboi thlak de wero chu anin biak na tam ber chu trongkam tluangklam taka Haryana a cheng te trong Harian vi hmanga in biak na ni in ram leile hral chungchang te Delhi dai fem vela ram chu sakan tum chungchang bakah dan phallova in sakan tum thu ti te ani nok maya anin biak na atang chuan anei tu te tharum hmanga nek chua an ram chu sak ching tak mayan ni ti alang reng maya chung te chu thil poimo pakhat ni tho ma se aya poimo fe zok an thil chui ber chungchang chu an soi lang har le maya chumi ngak chuak tur chuan do thei angai hle ani man son sak lo hle mai special cell te ta na boi thlak le lu ti haideu mai bok chu firfiak ten an mi tha tum ber tehelka journalist te chu an din huna der thon thu an thril du angem ti chu ani a an hrilani chuan an mani maya chu thu chu an pairin om lo hle a Delhi police an rin tok lo em awangin central sorkara athomna theiang berazual kovin special security and deal ngei don sia chu mai bakah an nunna atana der thong tur zonga phiaruk na aom thu chu khopui chunga chun an than ve langa chanchin thar langsar berani ngal ringot mai don si ani chungte wang chuan an mani hriat tir chuang si lo chuan Delhi police te chuan arukin chung journalist te pahnih chu an veng ta ringot mai ani misualte chet dan tur hra chiang kak tura
hun reizo khan nga le chu muan suala la thei awangin Delhi police chuan an mi enthlak lai te zong chu man khom vek mai an titlu tange nge a Central Lama Intelligence Agency atanga chung an thil hriat ruk chu a local box si awangin chet la kan tum tak dan chu a fu berina langani ma se chet pel zeu an nei hlau ero chuan misualte ne na anin ti siak na chuan an chak lo zok ngei don ani misualte chu amal mal emo pahnih vele mo zela an man khom chuan pahnih thu man chungin midang zong chu an lo tlan che man dai don si a chu chuan an operation chu ati chevek thei dona chu wangin rum khata atam theiang ber ru khom an tum ta zok ani atopa chuan anin biak na an ngai thlak ru ka tangin chung gang member ho chu Delhi mar thlang lama balsua dairy muna anin mukhom don ti an thei ta lau maya an ona turin thangan kama an lo hak taran mayani meninga sangni pakhata chuan Delhi Karnal Highway sira tata safari pakhat chunga mi paruk chuang chu an manta a chung mi paruk te chu Anil Kumar Serawat Raj Kumar Rakesh Dinesh Kumar Omvirle Bhupender Tyagi te an ni a AK-47 pakhat a magazine pahnihte amu zani zet maile pistol pakhat a magazine pahnihte amu som nga chuang te bakah India poisalem cheng sing ni sanga chu an man tel boka anthil man zinga poimo ber mai chu tehelka journalist pahnih tespalale bahala te chen na in bakah Delhiya Swami Nagar muna an office mun ma thalak an siam te chu ani a atu ka chuan Anil Kumar Serawat chen na in atang chuan AK-47 pakhat a magazine pahnihte amu za bakah pistol le amu tam takte an man bel le a tual tha poisalo mi hlaom tak tuna po journalist pahnih tha tum mek tu Tyagi ale a ho te mi panga lai mai man an han ni ta ka chuan tespala le bahala te tha tum na chu tihtlawlh alo ni ta a tual that tura phiaruk na in nam noi thubuai chu chung mi paruk te bakah an laman tel velo ms alaka chuan file ani ta ani ms chu manahar hle maya gang ho tu pa ni bakah India Parliament mewa MP ni lai mek ani boxi a chu chuan man ati har sa zual boka India ram din mun chu kan hria a politics in thilla ti thei em a aman tu tur ber police te chu minister te nemo man lo tur a thu an pek chuan man hlei thei an ni lo thina hei wang hen ms apo chuan dan ro rel na chu apum pel zui ta reng mai ani rum khat chu IPS officer Niraj Kumar chu Patna atanga Delhi pana a thlodon trumin Patna airport a ommeka ani hi CBI a ommeka airport chunga a omlai chuan ms aninge ya hriat chu aron teilut ve tanol maya ma se ataka ala mulo wangin achiangam mai lova airport a ama thlatu Bihar police officer nena chuan Niraj chuan an ma local mek chu tunge ani ti a han zota police officer chuan nia hriat ngei pa kha ni ti chawin a changa ma se chu chan na chu a fia tok le tho mai Niraj chu aza zek maya Delhi police ten hun rei takman tuma an lo ve to ngei mai chu a ma loka chuan a chu ani si a ma se pong poman ngot mai chu thil thei ani si lo thlona dang chu an thlok chuak zela Delhi pan tur thlona a chuang tur te chau chu an bang ta a ms apo chu a thutna chuan al thu ve zela Delhi apan don ti achiang ta hle mai chu vele chuan Niraj chuan STD phone butom na lam chu apana Delhi Police Special Branch an officer Assistant Commissioner of Police Rasbir Singh chu abia a anni hi ms case boy puitu tekha anni a Rasbir nena chuan Niraj chuan Delhi pana aron thlodon thule ama lo muak turin police team lian vak lo nena lo in ring turin a hrila ms ming le an man thei dan tur chu soitlang cha kom hle ma se mi puitam takom na lai ni siwangin engma a soitlang lova ma se thil soi omzenei tak chu Rasbiratan chuan achiang tok em thawani thlona chunga an lut ta a ms le a thui roi pa thut na chu Niraj chuan a chin chia ngal wata ms chu executive class ma saber seat 1f a thua a thui roi pa ero chu economy class a thu thunga Niraj chuan a thutna atang chuan ms chu a mu pareng maya Delhi police wanted nilai mek nena thlona pakhata an han chuang dun tamai chuan alung phu chu atirang hle a chet thuai a chak le ani thlona kongka an khara air hostess chuan passenger te chu welcome pa in Ranchi airport kaltlangin Delhi han pan tur thu aron hrilh hloma Niraj chuan ms chu Ranchi a chuk sok mayangem Delhi police Rasbir te nena
Delhi airport a police ne na lo muak tur a hrilh khan omzia a nei lo mai angem ti chu angai tu thar le ta thut maya ranchi an thlen ma chuan angai a tha thei lovani ma se ranchi a chuan ms ate chu an chuk ta lo lawa chuti ranchi a an chol mek lai chuan nirasa chuan air hostess ne na chuan thlona atanga chuka phone manangai thu chu a hrila air hostess chuan Delhi atlang tur passenger te chu chuk phal sak an ni lo thu a lo hrila chu vele chuan a CBI ka chu mu tir pa in thlona captain mu adu thu a hrilta a minute khat fel chau athang nu chuan captain chuan cockpit chunga mu adu thu a ron hrilta a captain he na chuan man mo taka Delhi lam phone ngai thu a soile a nirasa le captain te chuan mobile phone ak ve ma se chuti lai chuan ranchia chuan mobile network ala ma ani wangin an hmang tangkai theilowa captain chuan chuk phal sakani thu le an lo nga tlat tur thu a hrilta ani rang tak main terminal building a chuan atlan luta an thlona chu an nungber tur ani to wangin airlines an thok tak ngial po chu an lo ho zo vek to a terminal chu aruak huai mai ani phone man tur la chu a mu mai lo le nga la vanei thak takin airport veng tu CRPF pakhat hi a muta lau maya tunge ani ti tele phone manangai thu chu a hril nu chuan CRPF officer chuan a hruaya phone chu a man tirta a nirasa chuan raspberry chu phone le in ms ate pahnih seat number te nen lam chuan thilom dan chu a hrilta ani hetianga thlona police ten mi mandu an nei chang hi chuan thlona pilot chu an hril loka police ten an midu man tura thlona an lu fel ma chuan passenger te chu an chuk tir ngai lovani tunruma po hian a hun laia misualte bayom ber pakhat chu Delhi airport a manin a don ta ni in alanga nirasa po chu a phur to hle ani thlona lampan chuan man mo takin atlan let ngala tholop lop chungin stepa chuan a lon chawa ama chak chu an lo nga to wang chuan thlona chuang ve dang te chuan an lo mel de ram ti a mu theya ma se air hostess chuan nui sang chung hian cockpit lama lut turin aron hril ruta thunga captain chuan sir iril ruwa ha mele mai hadam devin omla kanbula hen cockpit a hian lo chuang ve to maila ti ina soma captain somna chu lo mama ti hle maya pilot ding lam si ta chuan a thu ve ta ani Delhi pana an thlo chhuale nu chuan pilot le ko pilot te chu an ron ti tran ta a captain chuan engwanga chuti taka phili boinge ani ti azo chuan nirasa chuan captain in alo du sak to ema wang chuan engma a pe hel du bik talova thlona chuan police te man tum lai mek wante ta thu a hrilta a captain po chuan chu pa chu alo hrengang maya chu thlona po chuan alo chuangun to hle ni turani ma se VIP ani na lam chaw alo hria MP ani mi awangin VIP thutna thu thin ani a co pilot me chia chuan sir CBI officer ten misualan vel thu hi chu kalo hre fo to a ma se kamit mu nge ya ka ton voi khatna ani ati a ngai san mel takin nirasa chu a ena Delhi chu an lo thleng tareng maya nirasa chu an ma thil thleng tur angai to zong ringot po chuan a phur to hle maya terminal lam hnai zonga an thlona atlan mek lai chuan nirasa chuan a phone chu a phor thuaya raspberry number chu a dial ta ngala ma se tumdang anglo takin a mobile number a le landline a po chuan a chang theilo ve tlat maya raspberry noya inspector mohan chan sharma number chu a dial le a chang chuang lo thilin lum le dan chu adanglam ta thut mayani thlona adin fel thleng chuan Delhi police te chu lo langa ms chu ron man chat turin alo thli thlai renga ma se police te mel mu tu renga omlo captain le co pilot te la chuan makti mel tak mai chuan nirasa chu an ena passenger te chu chuktir phalna an dil taringot maya nirasa ero chu ala beidong du lova pilot le co pilot ten CBI officer ro pui taknia an lo mu to nuwa thil thlen chole si dan chu tlom thla ka ti ta hle maya atop na atan chuan raspberry chu a call le a chang chuang lo mohan sharma a call le ani po chuan a chang le chuang bik lowa tunma zongin raspberry le mohan sharma te hian a call lak lowemo anu loka an call le tal lo trumemo awm ngai lowani thilom dan chu amak tak zetani thil dik lo ti chu a rethiama ma se lo nga tur chi nge ti po a hriat thiam si lo wang chuan captain he na chuan passenger te chu chuktir phalna a petaringot mayani ama chu first class a thu passenger te nen terminal pan chuan bus pakhata an chuang hota a abul loka chuan ms angai mai chu ading le tangala amai ro chuan nirasa chu tunge ani a hre ve mi lo thungani
terminal building an thlen chuan nirasa hmuh lai ngei chuan lungmuang tak main akal bota ani airport atang chuan special cell office lampanin akal ngal tanal nala anti thangklom lutuk awang chuan athin rim hle maya rasbira office chu ahong thuaya mohan sarma nen an lo thuduna an che dan omang lo lutuk wang chuan an khuma in soi fia turin atia ama chu CBI mini in anni chu Delhi police mini dai ma se case tam taka an lo tho ho to wangin chu tiang zo na zo thei tur ni chuan a in ngai ve ani rank zonga phei chuan an niaya rank tam taka sang jok ani nge a nirasan athin rim na adu to ka achak chu anu chuan rasbira chuan an mani lam din mun chu asoi ve ta thunga Khateranchi airport atanga nirasan MS saman tura lo in pei tura ashil nu khan rasbira chuan achung chi ami te hna ashila MS chu MP ni lai te ani awangin ani man tur chuan politician lian te pumpuina la lo chuan an ngam lova an hlau tho nang ngein an rim ti ta lo chi mai ani chu mai bakah chuan rasbira le mohan sarma te chu an chunga mi te chuan nirasanen chuan hun enge moti chung chu in hnai ri lo turin thuan pe zui ngal zat boka chuwang chuan nirasa kol po kha an langam lo alo ni a hetiang ani wang hian tum danga po an man hlei thei lo thin alo ni te helka journalist pahnih thatu tak tak tura an roi ber an man tak tiagi chanchin kha han soi chun som le ta ila tihar jail Delhi atan tirani a Delhi baka khoshan ran pathuma a case ngai tu turin kota UP police ten an shwai kwal thina a case an lo chai re deu ta ka chuan ama chungchang po chu ngai poimo bi kan reng thei talova kota kalna a veng tu police po chu an da tlem tial tiala chu tak mai chu tiagia chuan ahun rem chang ani ti a hrathiama ruwa manna asiamta ani September ni som pathum sangni pathum ani a tiagia chu Uttarakhand state a rurki khopuya bastena UP police pathum te ven na hnuaya a ommeka heti hun lai tak hi chuan Tihar jail atangin Muzaffarnagar district jail an son to pia lama hemini tak phei hi chuan Rosnabad jail lama an kalpui mek lai ani a atu ka chuan Rosnabad kota in lan tur ani wangani rurki khopui chu alum up em maya chung police pathum te po chu an uniform zong te chu kholum wanga an thantla chuan ati hu vek to a an 303 rifle te po chu an hnuk mai lo chau hi ani to a tiagia tlan chuak thei turan ven na konga po chuan an ril ru po an peding lo tiala chuti lai ro chuan tiagia ero chu aruk tak chuan om hle thei to lo thunga azalen nani chu alo thlen don tak wangani chonudar li vela chuan bike sen UP registration nei hi an bul lavak lawa chuan a ron dinga achuang mi pahnihte chu chukin police pathum te chu an ron pana an tihbuai tanga la police ten an beile thei ma chuan misualte chuan an titlu a chu vele tiagia chu atal chuak thuta bike lampana atlan lai chuan mi pahnihte po chu an tlan zui ve ngal zat poka bike a chuan rang taka chuangin an tlan chetran ta a anjinga pakhat chuan constable Niras Kumaran a ti amu chuan silai na kap ta thut maya Kumara oma fuin leya atlungal thora mase atlukna atang chuan a 303 rifle chulek chuakin chung mi pathum te lam hoi chuan a kap let ve ta a asilai muka chua chun chuan bike a nung bera chuang chu a fu a anin ka na anai set sot boka silai mu chu atlanga alaya chuang tiagi a po atlang tel le a bike khaltu po chu atlang le ani bike chu atlungala chung mi pathum te po chu an let ta top maya Constable Niras Kumara po chu lavak lawa chuan an ka na hliam wanga na tur chuan alorum vengal ngal boka damdoina shwengal ni in vanei thlak takin adam chuak lawani khang mi pathum te ro khachu damdoin panpui an ni na a doctor te chuan damdoin an thlen ma in an thi to ti an lo puang thungani te chuan tiagi chu kumsang ni pathum September ni som pathuma chuan midang nun na alo lak thin ang bok chuan ama nun na chu lak sakin alom veta a India marlama mitam takti thabar thin tu chu alo chol len veta ani MS aero chuan dan ro rel na apum pel rei hle maya kumsom pathuma liam nu kumsang ni som paruk khan patna high court thupekin man ani tangenge a police le politician te po in high court thu chuak chu andang thei talovani chuti chung chuan ala la shot na mun Bihara jail te chuan an mi khwal rei hlei thei lova achuak le mai thina jail staff te chu vauna manginemo sumle paya thlem na manginemo atu dai thina adu du huna achuak mai thina ni ome Bihar sorkar ti ngai na hrelo chuan kumsang ni som pasari
February thla chuan Supreme Court adil na athlen taringot maya Supreme Court order angin Delhi tihar jail son anita a asuaswal rongbol na wanga remna chu atuar chunjom veta ani MS omlo nu hian a che thin na bial Siwan district vela mi puite chu an thla amuang sota inruk bote misualte tual thah na te atla niam ngal roi ani Muhammad Sahabuddin MS chuan ata na tihar jail atang chuan engtika emo chua alo khosak thin da na khosak le a MP hial ni le te bakah ama mantu le tan tirtu te laka phubalak po alo hisab ruthin mai theye ma se atu mangin thil akal vek thei to bik lova meini khat sang ni somni pakhat khan COVID-19 wangin Din Dayal Upadai Hospital Delhi kumsom nga pathum mi ni in akhovel jin kong alo zo top vele ta ani tichuan Pakistan ISI ten tehelka journalist pahnihte thah chumi wanga India ram tihbuai an tumna chu India intelligence tele police te tangkop chuan an lo dang ani ti kan hreta a mi pahnih thah na tur man ruwa beratang mi pahnih Bhupender Tyagi le Muhammad Sahabuddin te chu an mi thah tumte pahnih ain an nun alo toi ta zo kani le khati zong kha ani a kan thil ron soite ngaihnawm kan lo ti ani chuan kan channel hi khongai taka min lo subscribe sak tur le video te hi min lo share sak ve turin kan ngen chewani kan lo me